Hei tunah hianin Mawlingnawng panin kan tlan mek a. Mawlingnawng hi zin miten an tlawh nasat em em mai khua a ni a. Meghalaya ram chhunga thingtlang khaw te tak te a ni a, amaherawhchu Asia a khawfai ber nihna lo hauh tawhtu an nih avang hianin ram hrang hrang atangin zin miten an tlawh thin a. Khualzin ten an tlawh nasat avangin pawisa lak luhna an nei tha hle a. Khualzin te hip turin an khua hi an enkawl uluk em em a, fai takin an ti reng a. Hetianga va kal tena kan hmuh tlangpui pawh Homestay a ni deuh vek a, restaurant hmun tam takah a awm bawk a ni. Mawlingnawng hi Meghalaya state-a khualzin ten an tlawh ngei ngei tur te zinga langsar em em a ni a, a kawng pawh a nuam a, boruak a thianghlim a, hmun hrisel tak a nih a rinawm nghal tawp mai a ni. Vei lamah vei lam pangah khan buai theih. A khaw luh dawnah hian hei counter hi lo awm a reception counter ah hianin a luh man kha ngai thin nih chu awi. Bus pakhat hi man hi zali a ni. Khaw chhung kan lut tan a. Khulai zual khu ni lo maw kan dahna kha. Khulai chu car parking a nia. Helai zawl hi nuam khawp mai hei. Helai hi bus parking a nia. Tlaiah hianin bus te kan han park a chuan group photo kan han la lawk ang a helai khua hi kan fang dawn a ni kan car park na bul chiah ah hianin chaw ei na tur a kan lut a a nuam dawn e kan han order map map a an tih dan hi tha khawp mai hei. Hian kan thil duh kha a set hian an rawn ziak nghal vek a an rawn dah tur a man zat ve khawp mai tihian kan motor dahna thlang zawl zau pui car parking ni pah bawk si khalaiah khanin hei a sir kual zawng zawng hi dawr an lo siam ve a thil tha tak te phei chu a ni lovang tih rinawm a marawh chu kan en kual ve hrim hrim ang hei helaiah hian thingpui dawr a lo awm a veg only a intia duh chuan helaiah te pawhin a inhnang fak theih dawn a hei hetiang vel hi a ni a a hei phone bag ui heng te hi va nalh reuh ve hei te hi handmade hei tiang te hi mawi reuh lutuk. Hei sangha dan hi man a mawi reuh tawp umm saw a chhunga te pawh saw thil lem chi hrang hrang a ni hei bag hi nalh hlum reuh khawp mai a umm Mawling long and this one 280 an tia single road bridge Mawling long kha kha in lei dawn mi aw an siam thiam an handmade a ni hi aw an siam thiam tawp umm a kha lei reuh a. Hei chu an shawl leh tih vel ania helaiah hian shawl te a hei thil neuh neuh e hei uite shillong tih vel ang kha a lo awm leh a how much this one 280 good morning ka duh chiah lo va how much 200 200 each and this one Fridge magnet te hei table mat set e an zuar tha ve khawp mai hei khualzin te ho an lo tur chi hrang hrang how much 350 okay helai hian restaurant te pawh a lo awm leh a chuan helam side kan kal leh lawk ang. Hei hi nalh ka ti khawp mai hei a neitu a lo awm lova nakinah pawh an phei leh ang a inang deuh fur a hei hi hei double decker a ni double decker vek a nia double decker lo hi an kalna ngei kha ka duh dawn a kal lohna neih hi chu ka duh lo kal awm taka kal lohna neih kha chu ka duh chiah lo bawk a tah pawh a awm teuh mai a how much this one 280 ah yang kha an thil zawrh tlangpui chu a ni ta a ni how much 350 helai te ah pawh hian an thil zawrh man hi a inang lo ve nasa lutuk a umm. Helai tang hi chuanin motor a luh theih tawh lova tihian ke kal a ngai tawh a ni chuan tihian kan kal thla anga hei kawng sir leh tiang velah hian restaurant a khat tawkin a lo awm zel a. Mawi khawp mai eng pangpar nge le hei hi le. Lunglei nu leh lunglei pa an ti ti mek a ni town hall town bus ti chin ngat khan ni dawn tan maw an pahnih khu chuan maw lunglei town e tlai sawn tlai sawn in a niam kha aw lawnna kha aw tlai sawn lawn lawk rawh se kha ber kha bawn lawm. Sawmthum a ning ka hre tlat. Lawn duh. Mau khian chhoh char char a nia leh rah. Umm ka ru. A lo en zawk ila. Run tan pawh an la awm lo kha. Hemi lawn reng reng te hi ni tam a ni. Ka ka han lo kan min min lawn pui a e. Tiang hi thei vak lo a. Nge height i ti thei vak mahse. Khan chinah chuan i uai nasat theih kha. Aw han zawt la kan englo dawn nia aw kan lawn ang lawn lawk ang. Piang lawn lawk ang kha mai dia min lo pek sak lawk ka ka man tur. So I don't know exactly how many person on, on a day. Yeah. And and also my uncle didn't put receipt. Mm. So that's why I don't know. Okay. Kan purse hi pui ania aw. How many people can climb up? 15 person. 15 person can climb up at all. Yes, yes. Kha pe dawn. I lawn dawn em bawihte? Okay, thank you. I lawn dawn em? Lawn ila. Sawt Baptist hmasa ka thei ngila engmah ka ti thei thei. True. Two. Thank you sir. Thank you. Le. Ma ma der kha kha hello da le ro. Kan purse kha. Panga chin la lawn a vawi khatah mi sawm panga lawn. Le. Um. Shake lo. From Mizoram. Most welcome. Oh. Ka nupui khi lawn mek a hetiang lam hi a ngam riau. A nuam alawm helai hi hei hi tuna kan lawn hi Bangladesh view point a nia helai atang hian Bangladesh a thlir thei a ni helai ler atang hian chu chu khualzin tam takin Bangladesh thlirna atan helai hi an pan ve thin a ni hemi mawlingno hmunah hianin Bangladesh view point hi tiang hi a awm nual a hemi tuna kan lawn hi. A tha ber ti mai ang, a lar ber mi pan hlim ber a ni. Hemi hmunah hian vawi khatah mi sawm panga an lawn thei a, a ai tam lawn phal a ni lova, mi pakhat lawn man hi cheng 30 a ni. Aw, vawi khatah mi 15. Khi atang khian Bangladesh kan thlir ang. Keimah hi min free tlat mai ni. Aw, kan pa hi a hmain ka rawn kal tawh a, hei kan rawn kal nawn leh a te an tia an free daih mai ni, daih mai na helai atang hian tlem pawh a su deuh mahse hlauhawm lo awm mai deuh a. Umm eu a va che nasa tan ve tlangval te a va pawt nasa deuh tan duai duai ve thingkung a che like a tree house yeah. Okay, carry on. What? Oh my God. It's moving now. Oh, where do you come from? From Shillong. Shillong, okay. Nice. And you? From Mizoram. Mizoram. Yeah. Welcome. Thanks a lot. Oh. Oh, where do you come from, friend? We are from Kerala. Wow, nice, nice, nice. Oh, nice, nice. Yay. From Mizoram. Wow, very good. Yes. Good. Have a good time. Okay, you too. Thank you. Nice to meet you. Hei lai Bangladesh viewpoint an tih chu ni ta a kan hmuh theih si laiah chuan sawn lai ho saw Bangladesh Bangladesh viewpoint ah tui kan in lawk Thei e. He lam khaw chu kan thim lo maw he lam hi chi zawk. Bangladesh thlir mek ten thla an la a ni e tlangval te hnaih deuh rawh. A ti tet theih tlat lo mai. One, two, three, nice once again. Hmm. Hmm. Le chuk leh ang aw. A ras em em mai a. Ti hianin kan let leh dawn a ni. Where do you come from? Okay. Ah. Hmm, kal ru le. Go go go. Kal phei leh chem chem mai ni. Eh, a mawi ngei mai. Hmm. A rawn kal na deuh velin ka hria. Hei, a hming kha nuam an ti zawkin ka hria. Umm, kan han chhuk leh dawn a, a sang khawp mai a, khupui a sang khawp a. Umm, umm, kan ken theih hmel a, umm kal rawh le. Kan thla a la mek a, a thla kan la bawk a ni. Lukhum ka lo khum leh lawk please. Ka sam hi dik tawh lo lutuk a. Aw le le le. Um e good good good. Um. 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 Hetah kan lo nghak ang. Um. Hetah kan lo side cheu e. Lo chho ula. Um. Um takhan rip chho leh rawh e. Um local leh rawh le tlangval te ha. Wow. Nuam em? Nuam. Good good good. I nu kha rawn chho leh nghal se la. Aw. Aw kha a local leh lawk hei hi chu a rei lovang. Um lo side leh lawk mai rawh. Tlangval te a lo hawi la bye bye rawh le. Um good. Um tunah tlangval te nu thingsai palai um thingsai palai lo chho leh mek a ni um mawi lutuk um um Bangladesh khi lam hawi khan Bangladesh aw khi lam in hawi khan aw um kei hi ka chhuk leh dawn a ka tlak hawlh ka hlau em em a. Ka kal na hi hei hi nia ti hian mau hi a nal ve deuh a aw chhuk zawngah a fimkhur a ngai mau vekin an siam a hei umm keimah hi kan free leh tlat mai a ni leh tlat mai a umm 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 lak leh chiah chiah. Niang a upa tawh em e khawngaih thlak awm ti niang umm nia kan intih hmuh dawn chauh umm where do you come from? I'm from here itself, Shillong. Shillong okay nice. Umm saw school naupang pawh an lo kal ta umm hei kan tlawh zut zut mai an chhuak okay. Thank you. Okay. Okay. Hei school naupang te a hu ho va kal ang chi ho te khan min lo nghak thup mai a mi 15 chiah a vawi khata kal thei vangin ti hian an ni pu a hu ho in an kal dawn a ni umm hei an la rawn kal ve zel a helai hmun hi tlawh tun tam riau a nia helam hi tuna kan kal lohna lam side kha ania tihian kan kual anga. Kan kal lohna lamah chuan helai kan phei khan khaw chhung kha ania khi in hmuh em khi in mahse khulai view kha tha zawk a nih chu i hre em khi an siam ve tho hmun hrang hrangah khan an siam a khi khi khing lai khi amaherawh chu a view point ang zawng khan keimahni lohna kha hit zawk. Asia a khaw fai ber nihna lawmman lo dawng tawh tu an nia an khua hi a fai em avangin electric te hi sorkar in an free tawp e an tia a ni tak tak em pawh kan hre chuang lo a kan hriat dan a ni ve mai ni ve mai na chuan hei hi maw. Church of Epiphany aw Church of the Epiphany a intia hei hi sangha zakua pahniha an lo din daih tawh kha ania khi eee khai a mawi tawh a sap tawp sap kut hnu a ni tihian helai te pawhin homestay. Kil tinah hian lo awm fur mai a saw saw damdawi dawr a nih saw pi tluang te kan va lei hrep tawh alawm hei hei helai hei helai hi damdawi dawr aw ais um thingpui dawr chuan helai hi damdawi dawr a ni em a bang velah khan ani tawh lo ni hi an thlak tawh ani tawh lo maw e ani chu khulai te pawh khan la chhuk zel theih ta ni um hei mi hian kal dul dul mai hei homestay an homestay te hi building sang changkang tak ani lo ti hian nawm hmel em em mai ni in tih dan dan ani mai. Eh. Um. Chawlhna nuam tak mai ti hian an lo tia aw tikhan in lut anga in chhuak leh mai ang ti hian aw chuan a lo han leh deuh a chhuak leh nghal aw kha kha ni mai eh kan va han fang chiang e aw lungpui chunga in sak chu a ding nghet Aw. Maw Lal Isuan a sawi kha. Aw. Khul mah hu chuan kan chhuk tawh rih lo mai dawn a nih chu tihianin hmun tinah hian bawlhhlawh bawm an dah a tikhuan bawlhhlawh kha An paih zel a, hei a fai em em mai ni. Very nice to see you again. See you again. When are you planning to go back to your place? Saturday. Saturday. Another 2 Almost days. same as we. Acha. For us also today we'll, we'll, we'll proceed to Shillong. Kal an tum lo khu ka kal tir a. Had lunch. Ti tluang te pawn a thian pa hmu e. Um. Aw, kha mi te ho kha tent a kan thenawm te kha an nia kan pa in kal an tum lo kha a kal tir a nih chu. Um, a pawimawh thei hle a ni. Chuan kal hram rawh u in kal leh har thei dawn chi ka tia. Heta kal hi maw? Aw. Cherrapunji ah direct an tum kha. Kal hram rawh u kal leh har dawn lutuk ka tia family an ni sia. Eee khai hei thil hi ti nasa a ni maw aw khu hu te khu chawngpui pawh te nupa pawh an lo chho ve hnap hnap mai a thenawm nu leh thenawm pa an nih khu chen chen. Umm an thil lei an rawn khum bawk a e a va man hlah em. Hmiah hmiah tur dah mai mai lo tur thil lei chu aw. Hei hi ni hi mau kan kan lawn kai vel na chu nakinah khilai khi kan leh lawk tah hian kan lawn phei anga kan motor awmna te rawh free vek e kalkawng pangngai kha a ni ve tawp. Zoar so zoar kan hmu e umm zoar zoar an ni lai hmun te hi an field bul vel ko tlang e team awmna lai vel a ni a nuam khawp mai hei hi an upper primary school a ni. Helam atanga kan kal tan tirhna lampang pawh pheina tur kha kawng pangngai te pawh a awm tho a hei helai te hi kan zawh chak a. Helai atang hian kan zawh phei dawn a kan pawh phei leh dawn a ni kan car park na kha. Tikhian hei kan car park na kha a ni leh ta der mai a ni.